hele khabu hi khovela le khabu shal nem berania chu Bible ani Fianrial Fakna hun kan lo thleng le ta a thlir tu zong te lali so Krista mingin chi bai ka bu le vek cheu Bible poimo zia sam number pakhat na reaction a khan kan ron sei to a voinia po hian Bible kan nei awanga Pathian hena lawmthu soina Fianrial Fakna mangin nei ho le don ang o Rhyme and reason. Rhyme and reason channel thlir tu zong te lali so Krista mingin von lo chi bai ka buk non le vek cheu Hebrai bungli chang som pahnia khan ti hian kan huwa Pathian thu hi nunga thilati theya khandai hriam ton eng ang ai poina hriama nun na le tharau ru tu le thling phel sang kho phialin a chhun theya thin lunga ngai tu le tumte hi a hrengal thei ani voini hian Bible hi mani inchhunga chon pakhatal kan kol thevin karinga Bible kol lo na inchu atam lo khopang le Pathian thu hi ti hian kan ngai tu thinem Bible kan nei wanga kan vannei zia hi ramthren khata Christian te chuanin Bible pon chhiar lei theilawa Bible pon hu theilawa an by heart a chutiang chona thu te in pascual thin ti te kan hria chutiang bok chuan man lai pon ani thin ni he Bible hi mitam takin lal tam tak tenan dova chutiang bok chuan philosopher ro pui tak tak ten tin empire ro pui tak tak te pon he Bible hi he khovel tang hian ti chimi ve kan tum thin ma se atum tu te zok hi an hlo cham fo thina Bible hi ading chuaka ne na Bible hi na changzel ani amak khop mai Bible hi kan tet lai tangin Bible hi kan mut ngal me ami zo te hi chuan chu wa chuan thil kan hlut tok lo fo training ka hria ngaya te pohin kan nei fo thin amaro chu achunga thu omte chungin khoma kal lo ngai thak thin te tin chu mai baka Sunday school ka lo zir thin te tin school ate mo chang kan lo von thin te kha apoi mo zia tun nu hian kan thre chok foin karing tin chu mai baka chuan kan chan dam na kong omna ni chu chan dam na kong chu he Bible a hian in phuma kan nun kong hruai tu tan Bible hi thatoka chhungkwa kai hruai tu tan Bible hi tling toka ram kai hruai nan he Bible hi a thatokin atling tok mai ni Pathiani biak theina turin I tong traya I fakdonin fakna hla I sa I zai thina chutiang bok chon Pathianin aron biak don cha chuan he Bible a thu mang hian Bible chunga thu mang hian aron be thinang che he hi ama sabberani he hi aman zin berani bok he hi nun kai hroina mai ni lovin Pathianina min biakna hmanraw lian ber pakhatani chu wan chon Bible hi lo tham reng lo la Bible hi lo chhiar chang la Pathian biak theina che hmanraw ni ti hria in Bible poimo zia hi lo hredeu zelang chati hi rhyme and reason project chon karan sai du ni engponi se voini hian Bible in ewang hian lawmthu soinga em Bible in ewang hian lawmthu soinga em Pathian thunung omna ibula ikhumbula mo in sitting room amo om wang hian lawmthu soinga em voini hianin lawmthu sei kan van banasak tak em dero I thu hi ka ketan khawnvar ka konga tan engani ti Bible kan huang khan khwalzin na kong thim takan zo na hian kan khovel cheto taka hianin engmin petu khawnvar min petu chu Pathian thu hi ni adanga omlo eng ma adang hi omlo ti hi kan chian non hi wan ngai tak em voinia po hian Bible in ewangin lawmthu lo soi mol la Pathian lo fak molang che Pathian fakna o Bible ti mangin kan nei lenga lawmthu soina ril ru dik tak nen Bible in ewanga lawmthu soina ril ru dik tak nen Fianrial Fakna hun mangleila Pathian choi moi dun leng o lalpan kan zatan ma min som sakro se Lungaya ketralai Tantu om lavashyai Oh Bible min pui tu indi Top bereng siam thei lovi Kung dik so cái thăng thiam lo
ý du gió cái xia thế na ý thul lu hi ca bel tree oh Bible cái công su ý đi cái thơ rau lô trao mà sẽ nun na bu cái pan truyền chế oh Bible cái công su ni min trần bụi tu cái công cái chia trong bể top trên neih lo vam trần bụi tuổi đi lung ai in trap mai la top na reng siam thay lo vi oh Bible cái công chu khăn đầy xiang tôn